tuna karon te tu hi request nia adar kan la hasabe ranga anung hong zau zo hi inches thumin kala anga adar hi inches khatin anung lampang kan pai oya malam hi inches chanve anung lama tanga inches chanve khan kan pai oi le a azak hi pariatin kan la le anga a om hi thum sari anya hunli chena hun khat kan la le ang chena tur kan bel le anga adara changa akong songpali akong hi hunli a chena mun khat chena tur kan bel le anga a fual zong hi somni chena tur kan bel le ang measurement hi chu nangmani measurement du ang khan in la mai do na nia princess cut ania princess cut ani chuan hemi inka hi chu nangmani du ang size khan 4 a hang kan lange nangmani du ang size khan ala the du le chia te chi half te indu ang amo inti ang khan ni mai kha khachumo chuan azak hi inches ria ta kala ka wangin 4 half a ka te thla a hetlai hi anung lam a in inches khatin kala thuk thin chuan a hmong thuk zawng hi pasari chuan tuna a hmong tur kalo chak thla ang ama hi azuk kak thuk alaya hana kak dona wangin kala hniam deuh hretanga kala fual deuh hretanga ate aya fualin hung khayo ni ta princess cut lai tur kan siam ve le ang ti khana hnung chu zawa ha zong kha hnung chu ania tuna amalam kan cha ve thanga amalam hi a phel awangin a design kha he ti hian a ron om si a chuwang chuan apum paper kha apumin kala anga amalam pum turin paper a kala ang
khan bo thua top ani nei hi malam princess cup tur ania chuan hi kan pai thei hi kan lo ti phat anga ma design kha kan siam ve le thunga a hong kha kan la thale luk mai ange a hong kha pasari in kala a alai taka pasari ka zote a helai ka rian chho na po hi nangma ni na moi le cha ni ti ang khan o chuanin aum dan te kha lai helai akatna vasilo deuh a hian kan da ang hian alo nia lai takha kan chin chhia luk ange shat intar shat a ol sam nan hi lai takania ak alai kha akak don awangin heti hian kan rin le anga chuan ma design tura hong lai kha kan siamang heta chang hian kan ti ve thunga moi te men kan ring kwa lang chuan helai hi a chung zok kha hi chu ti hian kan siam nal ve le ang ti hian chuan kan chep anga piping phum kha heta hian a ron kal thla a hi a thuana in la khuna in thua ma in a piping phum in da photanga chumi zo a thuana in thua chawanga piping phum in da photanga chumi zo a hei hi in zomanga chuan zom zo a chung lama a thuana kha in da le chau don nia lo chepang hian alo omanga puana in la khuna khan puan kha alai taka in thlepanga hi tiang che hian in chu bo thwa anga
pahnih in che chuan pahnih in la lo ni to anga ai dang che in lak zel mai tur chuan hei pawh hetah hian khawng e a dak tur kha ka lo pal ani hei a dak tur kha ania tihian in zom vek tur ania tihian lo dawna puana in lak hunah khan hetlamah hian tah hian a thuina belh tur ania thuina tur belh in belang hetah pawh a chung leh hnuaiah belangai a hetah pawh hian in belang tah pawh belh vek tur tlamah pawh princess cut vuahna tur kha a thuina tur hrim hrimah kha chuan in belh zelang in chi stan ve chuan hei hi princess cut lai kha ania a ar dawn awangin a ar dan tur a lak ar dan tur kha chu video dangah khan a awm tawh a hei hi a kawng kha in chhingchhiah anga puana in lak khan puanah khan indu anga indu ang a ar zawng khan tihian inzula ar tawh mai dawn nia a puanah a paper ah kha chuanin belh kher kha ngai tawh lo ti ar kher kha ngai lo a puanah heti hian indu ang zawng khan tihian in thu in chep thla anga hian indu anga ar khan ani tawh mai helamah pawh a kawng tak kha in chhingchhiah anga heta tangin tetian in chep thla anga heta tanga hetia ti ar leh kha ni mai kha zawng kha ani e request kha a thon leh zel thei a thlalak nen in duh piang kha request in lo thon thin dawn nia lo ti zel kan tu mang